wallet kun tum kan video a chuanin hrisel na huang a garang ti chu the chuanin dam reina atana tha hrisel na lampang le eisual damdoi karon chuak do na uluk deuhin longa thlanga chuan ama sa kan soi du chu i a damdoi le a thu kan soi le a pick in mil chia lawa a in mil turanga handa tur te hi kan nei mai thin lo wang hianin a awmang deuh hlek te len me turang aron da dona a then erawh chu a pick ne na a pick in lo pawha thlalak hmu lo pawha a thu soi ringot pawha hriat thiam theih a then chu kan hriat ka ringa kan a then chu kan hre kher lo bawk anga pawh ni sila a in mil turang khan da kan tum dawn nia hmasa berah chuanin rampurun var bul bawk raw dip leh khawizu pawla tlem tlem a ei hi dam reina na thei lo na an ngaia hrisel na atan an ngaia a tha an ti thin ani chuan a dawt leh chuanin mizo hring ei hi dam reina damdawi tha ani antia mizo hring chu kan hrianga tin hring hrim hrim hi hrisel na atan a tha in vitamin C a tam em em bawk a thla theirah ah chuanin vitamin C tam na ber pawl ani nge nge angkaring tila kan soi sual kher lo ang o vitamin C tam ber na tila an ti berang ti kha kan soi te le zo du bawk ani a dawt leh chuanin theisan tlung hna le hlo nuar hna hi a inzat chin chhun pawlila khami tui kha in tur ania thingpui kan in anga in tur ania chhum so bor bor a mi sawm vel chhum so a chumi hnua a tui chu in mai tur ani chuan a dawt leh chuanin chua pui bul bawk tih dip khawizu nena hmeh ei pawlh tur ania chua pui bul bawk leh her som her dip kha khawizu nena ei pawlh tur kha hrisel na atan tha in dam reina antia ni chuan a dawt leh chuanin reraw rah din som leh bawng te in pawlh hi thisen chakna leh dam reina damdawi tha ani a nitin kan in thei lo anih puin kar khatah voi kat tal in thei hi a tha a hrisel na leh dam reina ani bawk ani a dawt leh chuan rangkachak hrui a kung chhum tui in chu dam reina ani a tin a kung tuisawa thlak kha khami kha ei emaw hela ei emaw sam truak te biang hmai zur chuar tur vun chuar tur ka tiang te kha a veng bawk a nula senior deuh tan phei chuan nula reng duh chuan ka tiang kha rangkachak hrui kung chhum tui in a enge a kung tuisawa thlak te emaw a hela ei emaw kha a tha em em dawn anih chu maw chuan hrisel na atan that bakah dam reina ani bawk ani tin hrisel na atan a tha le dam reina atan tha a tawp berah chuanin ginseng bul bawk chimchawk kan tih ang arsa nena bu chiara ei a zung arsa bu chiara ei ha hrisel in dam reina ani bawk a a zung hi zu ah an chia chuan an ei thin bawk a hi China leh Korea rama ramdang atanga tangka an hmuhna sum hnar ber ani thin ani tin chin theih ani bawk a a hriat te hi damdawiah chemical lampang damdawiah an siam chhuak a inchiuna damdawi inchiuna lampang atana damdawi atan an siam chhuak a tin tunah phei chuan market ah leitur a tamin lei mai tur te pawh a awm hmel dawn ani tih kha tun a hrisel na huang dam reina atana a damdawi kan sawi theih te chu ani a chuan a dawt leh chuanin eisual reng reng thil reng reng kan ei sual a ei tur leh kan tih vawt tur ei tha kan ei nghal tur atan a tha
te karon tar lang le dona ain dot te in uluk ding lo ngai thla don ni ong ei sul reng renga kan ei tur te thileng po ei sul reng reng chuanin eng te hi in kol nan kan in vat tur ni ama se bera pakhat na chuanin so thing ei vat ei tir vat acha ei vat acha so thing hi ei sul sum sim a hianin a lo tha ve reng reng boka kan chawhmeh te pawh ei sul venga kan tel thin kha tam tak chuan kan hrianga chuan a dawt leh a chuanin pahnih na thil ei puina ngaih lova pum a nawm lova luak chuak tih te luak chuak deuha kha tina kan awm khan mai pawl hel ei hi a tha em em bawk a mai pawl phei chu i taksa tan a tha hrim hrim in chawhmeh tui tak ani nghe nghe a tin video hmasa lamah kan sawi tawh kha i kaih leh ei phung zawl an tiang chi damdawi te pawh khan a helin an ei tir thin ni chuan pathumna ah chuan savawm meat ei a tha ti bawk a savawm meat hi a tha viau ni turin damdawi dang dang ah pawhin an hmang nasa a chuan palihna saphai meat ei a tha ti bawk a saphai meat pawh hi kang damdawi a mi kha an man thin kha heng te pawh kha kang ah te in a serlo te an tia tin pum lampang damdawi hrim hrim ah te pawh khanin leh na hrang hrang ah te pawh khan an ei tir thin ni mun khoi khoi ama chuan hmuh tur te hi chu a lo awm bawk ani tin panganah chuanin hauhuk mit ei pawh a tha tia amera chu hauhuk mit ei tak hi chu lo ei duhin lo ei thei pawh ani taila ei thei an tila aw kan ei thei zawng chi kan tin lo zawng chi te pawh lo ni mahsela tunlaiah chuanin lung chahu hmalh te kan uarin kan buaipui nasa tawh zawk deuh hlek a saka te kan sim deuh timai ang kan tlem tlua saka thin te pawh a vang deuh hlek a amaerawh chu hriat ve reng reng ah khan ka rawn sawi lang dua chuan a paruknaah chuanin lungrep ei hi ei thil ei sual thil engemaw hrim hrim ei sual ah khan a tha em em bawk ani pasarihna vaimim leh sawthiing den pawlh chhum tuina a tak ei tur ani a chuan pariatnah chuan sawthiing a eng purun vaimim den dip te vaimim den dip hersom leh bakhawr te masala pardi runhmui lengser serpil serkawr maw pudina ailai dum heng zawng zawng te hi a malmal in an tha vek a a chi tam thei ang ber chawhpawlh a ei hi a tha leh zual bawk ani a chi tam thei ang ber tih kha kan hriat theih lo takin a chi hrang hrang khan kan sawi lan zing ami a tam thei ang ber tin an bakhawr sawthiing purun vaimim runhmui lengser serpil tih ka tiang kha a tam thei ang ber kha a in chawhpawlh theih chuanin ka tiang kha a tha em em a pumna te pawh a tha ani chuan pakuanah chuan ei suala vual thin allergy kan ti dawn nge ka tiang a khan thangfen sa ei a tha an tia mahse thangfen kha chu lo hmuh pawh ani tareng ila han ka han perh thlak kan tiang vel kha tunlaiah chuanin a hit vak tawh lo a tin an ching tawh lo a chuanin a ai tha hrianhlu den ei kha vual a tan chuanin a tha zawk a hmuh pawh a awlsam zawk ani tih kha kan sawi tel leh zauh duh bawk ani chuan kuangkuah hna leh a kuang den sawm tuizawr an tir hi a tha an ti bawk a amaerawh chu heng te hi chu hmuh te pawh a lo har deuh mai thei ani chuan luilam sa ei sualah chuan tingnan sangha chakai ulawng kaikuang chengkawl leh a dang te ah pawh luilam sa reng reng ei sualah chuan sawthiing bawk kha a tha em em ani a hel sawthiing te chu a hel a ei chi deuh ber kha ni zawk ma a hlang kan ei dawn chuan hel tin awmna hrithlang awmna khuah te pawh an hem lum a an rawh a ka tiang te kha an ei thin a sawthiing phei chu
Mizoram ah chuanin kan in to delin sian lo hil kan thar zo kan ti kha soi tel du boka chu wang chun so thing kha dam doya a try men bong ani chuan to bera so pa hi na chingal tui pol tui ne na pola in ngam to ka in nuam thei to leka cho pola in tur ania ka thil eng po sual reng khanin khang kan choi tak zong te kha vat tur ania kan ngi zong ani lo point heng kan choi ho jing hei chung chemical thil hi hom lawa nim na ramhul lampang ani lo po hianin sa lampang rong kai deuh te an tir nan savom mi ti te sak phai mi ti le ha hu mi tiang reng ti te ni enge thang fen sa tiang reng te khan deuh me me ro chu atam zok kha ramhul dam doi thlai dam doi nimbul mo ka tiang dam doi mizo dam doi kha nia chemical om lo ani ti kha soi tel du bok ani tun tu makan video ti chu khang zong khan ni zawai in ni man no mutui mang tra ve ko le